Tute nge ei ru thin a, tute nge hlemhle deuh a, tute nge kut tling lo a sum la thin, tute nge bukna dik lo hmang thin a, tute nge sum thianghlim lo pawisa lo thin. Lalpa fak thin tute tho hi kan ni lo em ni? Then phei chu pulpit tlang atanga thu sawi thin te tho hi kan ni lo em ni? Chuvangin tukinah hian pawimawh tak kan sawi vek hman lo chu thlarau leh tih tak zeta Pathian faktu leh chibai buktu tur chutiang mi chu Lalpan zawk a ni tih kha Lal Isuan a sawi chu a ni. tawp zan atangin harsatna awm lovin tukin hun thleng kan hmang thei ta lo awm hle mai a. Pathian min hruaina lawmthu an sawi a, tukin zingah hian Pathian fak leh chawimawi tura lo kal zawng zawng te Lalisua Krista hmingin chibai an buk thar ve leh cheu a ni. Inkhawm te pawh kan tha viau mai a, heng khan hei police zirlai te rawn telpui thei a, thalai thutna phei chu kan luah khat tha khawp mai a, Inchhingah hian hei item hrang hrang Pathian fakna leh chawimawina solo te, zaipawl te, Pathian thuchhiar hmang tein fakna hla hmang tein kan nei tawh a. Thu hmanga Pathian chipai buk leh chawimawina hun kan hmang chho ve leh dawn a, hei hun sawi angin Kan item nei zawng zawng te kha he kan fakna inkhawm tih hlawhtlinna program pawimawh tak vek kha a ni a. Thuchah hi kha program pakhata item pakhat kha a ni ve mai a ni tih kha hria ila kan item hman zawng zawng te kha pawimawh em em vek a he fakna inkhawm atana hlawhtlinna pawimawh tak chanvo neitute theuh kha kan ni a. Tichuan khang tute kan han hmang zo va, hunah hian thu a Pathian chibai pukna hun kan hmang chho ve leh dawn a ni a. Tukina kan thupui tur hi nizan lamah te pawh kan sawi lan thuak ang khan faktu thinlung tih hi kan ngaihtuah ho tur a ni a. Tun tum fakna inkhawmah hian He a committee lam chuan thupui thlan chhuah sa an nei loh nain keimah lam atangin rilruah thupui han thlan chhuah ka nei kha kan sawi nawn leh ang a, Lalpa chu fak ro tih kha a ni. Lalpa chu fak ro tih kha kan thupui nei a kha a ni a, Pathian fakna he zirtawp zan atangin chi hrang hrang He kan Bible a kan hmuh leh kan Bible tawngkam atanga kan lak chhuah theih theih te kan la chhuak a, chung fakna chi hrang hrang neitu leh neih tlak awm chhun chu kan Pathian chauh hi a ni tih kha kan sawi tawh a. Tichuan nizan lamah chu kan Pathian chu khawiah nge engtin nge kan fak anga kan chawimawi ang tih kha kan sawi a. Eng chuan tukinah hian faktu thinlung tih hi kan sawi chhunzawm leh tur ni sela, hun kal thui deuha i rei lo zawngin thuchah sawi kan tum ang a tih kha rilruin lo hre thai la thu awm e. Pathian thu chhiar leh dawn ang a, Pathian lehkha thu Samsa pathumna chang khat atanga chang a thum kha kan vai ding ila an chhiar rual leh dawn teh ang. Bible keng zawng khan an keu leh teh maw le, Bible keng zawng khanin an lek chhuak leh ila kan vai ding ang le. Tichuan Sam hi chu Kohhran hmasa te puiin a an chhiar rual an sawi rual thup thup thin kha a ni a. Tukinah hian keini pawhin rualin kan chhiar leh dawn a ni. Psalm 103na, Aw ka nunna, Lalpa chu fak la, ka kawchhunga awm zawng zawng te u, a hming thianghlim chu fak rawh u. Aw ka nunna, Lalpa chu fak la, A thil tih that zawng zawng chu theih suh. Ani chuan i khawlohna zawng zawng a ngaidam thin a, i natna zawng zawng a ti dam thin a, boralna lakah i nun chu a tlan thin a, milneihna leh lainatna te a kumtir thin che a. I ta chu thil tha in a ti daih thin a, chutichuan i eirawhna chu mupui anga siam tharin a awm leh thin. Lalpana Thianghlim kan chhiar chu kan zat a. malsawm rawh se. Amen. Chuang le. Fakna inkhawm tur vel yang khan sarin chauh kan nei tawh a, kan hun hman tawh te Pathian hruaina changin hlim tak leh nuam takin kan hmangin ka hria a, hei kan KLP te hian nuam khawp mai a, KLP te an fakawm hle in ka hria a. Hei kan hun hman tawh hi kan status zeuh zeuh thin a, status ah hian ka neih zauh a, he thiante nawm tlak deuh hianin ena kan KMP te hi rawn fak thei khawp mai a, fak tlak pawhin ka hria. KMP nei tha hle maiin KMP te an va duam ve mawle an rawn ti thin a, he lamtualah pawh hian a nihna takah chuan kan KMP te hian lamtual hi ta nei berin ka hria, kan tunlai kan kohhran boruakah chuan KMP te hian lamtual hi ta nei tlat a ni. Kan tluk lo a ni, puitling te hian. Chung vang chuan midang pawhin an lo hmuh mai lo in ka hria. In KMP te an tha hle mai, KMP in nei duam hle mai a an rawn ti thin a, a dik pawhin ka hria. Chuvang chuan hna KMP te Pathian fak leh chawimawina kawngah theih tawp kan chhuah zel anga Pathian hi fak tlak a ni. Naupang puitling pitar putar zawng zawng ten Lalpa hi fak turin kan Pathian thu hian min ti a ni. Chuvangin kan za fak leh chawimawi hi kan tih tur a ni tih te pawh kha hre thar leh kaila tha in ka hria a. Sawi khan kan hun hian rilru a an ngaih pawimawh zawng zawng hi a khung vek hman lo deuh a, nizanah pawh khan chet deuhin nizan kha chu hun pawh kan han duh ang deuh a. Chet deuhin Lalpa chu fak a lo ti mek laiin kan fak thei lo chhan leh kan Pathian min fak tir thei lo tu a hi thupui hran a nih kham a nih rualin hun a dal lo a tlem kha kan han zep tel zeuh kha a ni a, Pathian min fak tir thei lo tu hi awm ve tlat a ni. Chu chu kinah hian kan sawi vek tawh dawn lo va, amaherawh chu Lal Isua min hmangaihtu zarah ropui taka ngamtu kan ni. Ti erawh hria ila, chung zawng zawng chu pal chaka kan Pathian i fak tur kan ni tih kha kan thinlungah hre nawn leh ila. I rual chuan tukinah hian ka rilru a, ka ngaih pawimawh he hunin a daih tawh si loh pakhat a awm leh bawk a, chu chu thlarau leh tih tak zeta Pathian fak leh chibai puk hi a ni. Thupui hrana han zia sawi fe kha rilru chuan a chak khawp mai a, Mailo chu kan hunin a daih lo. Engpawh ni sela han zia tel zeuh ka la duh hram a. Samari hmeichhia leh Lal Isua inbiakna ah khan Lal Isua'n he tlangah kher lo pawh, Gerizim tlangah kher lo pawh tina kha a ni, leh Jerusalem-ah kher lo pawh Pathian Pa chibai inpuk hun a thleng dawn ta a ti a ni. Juda ho ten Jerusalem-ah chauh Pathian chibai pukna tura an ngai a, a lehlamah Mount Gerizim-ah chutah chauh chuan Pathian chibai puk theihna hmunah an ngai a, chu hmun chauh chu Lalpa tana inkhawina hlanna hmun tura an ngai thin. Nimahsela Lal Isua lo lang a, Lal Isuan amah kal tlanga Pathian chibai an puk hun tur Samari hmeichhe hnenah hian a sawi a ni. Chu chu takin Lal Isua thih ni khan puan zar lai tak atanga lo thlerin indai danna puan chu a lo thler ta a. Tichuan, chu chuan kan indai danna zawng zawng te thiat vekin Jerusalem a ni emaw khawi hmun an pawh pa chibai kan buk theihna hmun khawi lai hmun pawh hi lo ni ta a. Chutah chuan thlarau leh tih tak zeta kan Pathian hi chibai buk tur kan nih zia min hrilh a. Thlarau leh tih tak zet kan tih hian a rau lai kan sawi hian Mizo Kristian te hi kan buai fo. Kan ngaihtuahna hi a lu deuh tlat thin. A rau kan tih hian thlarau leh tih tak zet kan tih hian tih deuh nun, tih deuh chuai, a mak danglam deuh lam a ni lo. Thlarau leh tih tak zet hi. Thlarau leh thu takin tih a ni. Pawimawh ber chu thu takin kan thinlung atang a chhuak. Tih tak zet thu taka Lalpa na chibai tu tur kan ni a. Lal Isuan heng ho hian an ka chauhin min chawi mawi a, an thinlung erawh chu a ti tak si a, a ti a kha. Zawlei Isaia te zawlei Amosa hun lai atang daih tawhin Pathian mite fakna kha Lalpan a complain nasa em em. Engvangin? An thinlungin a hlat tlat si. Tawngka maia Lalpa fakna hi fakna, Pathian lawm tlak. inthawina a tling lo a ni. Tawngka maia kan chawimawina hi thinlung atanga tih tak zetna a tel si lo chuan Lalpa ngaihin lawm tlak a tling zo lo. In inkhawina zo zai hi ka tan thil tel awm a ni. In tingtang leh in fakna rimawi hi ka tan thil beng chhung mai a ni. In musical instrument te, in mi fakna leh in fakna inkhawmpui in buatsaih thin te hi ti tak zet a tel si lo chuan ka tan thil ninawm leh bengchheng mai a ni tih hi Lalpa thu khan tlat a ni. Chuvangin tukinah pawh hian he fakna inkhawm kan hman mek lai hian Lalpana duh ber a chu thinlung amah fakna leh chawimawina hi a ni. Chu chu tukinah hian hlan turin inbuatsaih ila, tawngka maia fakna leh chawimawina ah hian kan Pathian hi a lawm zo lo tih hi tukinah hian hria ila pawimawhin ka hria a. Mizoramah hian zaipawl tha tak tak te kan tam lutuk, zaithiam tak tak kan tam lutuk a ni. India ram state hrang hrangah hian thlir ila, a population zawng atanga chhut ngat phei chuan a percent la ta ila, Mizoram anga zaithiam kawl tam state hi kan awm ka ring lo. Zaithiam a solo zawng puiin kan ngah lutuk a ni. Zaipawlah phei chuan India ram mai ni lo khawvel pawh pawhin kan zaipawl tha te an lang ta zel. Chutiang khawpa zaithiam tamna, zaimi tamna, Pathian fak leh chawimawi nuam ti thin kan ni. A nih si lo chuan a lehlam hi thlir ta ila side A leh side B hi buk ta ila ti teh ang, tunlai tawngkam takin. Chutiang taka Pathian fak leh chawimawi thintu te ramah hian enge thleng thin a hretu te kan ni. Enge thleng thin, enge kan hun tum mek ni thin kan sawi vek hman lo va. Chuvangin a pawimawh lai tak a chu thlarau leh tih tak zet a chibai bukna hi a ni. Enga tinge ei rukna leh hlemhletna te tur thlenga kan buaipui? Tumah inrem tur kan awm lo, mahni tawk theuh a, mahni hma chhuak theuh hi en ila. Tute nge ei u thin a, tute nge hlemhle deuh a, tute nge kut tling lova sum la thin, tute nge bukna dik lo hmang thin a, tute nge sum thianghlim lo pawisa lo thin. Lalpa fak thin tute tho hi kan ni lo em ni? Then phei chu pulpit tlang atanga thu sawi thin te tho hi kan ni lo em ni? Chuvangin tukinah hian pawimawh tak kan sawi vek hman lo chu thlarau leh tih tak zeta Pathian faktu leh chibai buktu tur chutiang mi chu Lalpan zawk a ni tih kha Lal Isuan a sawi chu a ni. Kan kohhranah kan khawtlangah hian chutiang taka chibai buktu leh amah chawimawitu chu Lal Isuan a zawng a ni. Engzat nge min huam? Engzat nge tukinah hian awm ang tih hi keimahni theuh lo in buk ta ila, lo in en ta ila, kan fakna leh chawimawina hian Pathian thinlung a thleng phak a ni tih hi a pawimawh lai tak chu ni tih hi kan sawi hmasa duh a ni. Tichuan tukinah hian faktu thinlung tih kan sawi dawn a, a rei lo tawi daihin sawi kan tum dawn a ni. Sawi tur thui tak chu awm thei a, amaherawh chu faktu thinlung khi eng khi nge niang le tih tukinah hian ngaihtuah ta ila pawimawhin ka hria a. Lalpa faktu, chawimawitu, thinlung pu leh neitu chu eng ang mi te hi nge niang a? Faktu thinlung neitu chu tu ang khi nge niang le tih ka rilruin ngaihtuah tlang ka theuh ila. Lam lam thei lam reng thin mai te hi an ni niang le. Faktu thinlung neitu leh putu te chu niang le ti rawh u. A nih loh leh tawngtai reng mai thin leh tawngtai nuam em em thin te an ni nia. Thusawi thiam leh Pathian thu ti ti khua pawh sawi reng thei mai te hi an ni ang. Faktu thinlung pu thintu te chu niang le. Nimahsela chung chu an ni e ti dawn ta ila. Pathian mite inzir ta ila kan lam chu ngai kan lam lo chu ni tam hle si. Kan lam reng ngawt thei si lo. Kan lam lo hun chhung chu khan Lalpa chu kan chawi mawi ta lo ang a, kan fak ta lo ang tihna em ni a? A ni thei bawk si lo ti lo u. Sanziaktuin englai pawhin Lalpa chu ka fak anga ti lo si a. Englai pawh fak tur leh chawimawi tur kan ni si. Chu faktu thinlung englai pawh pu tlattu leh neitute chu tute chu nge ni ta ang le tih kha rilruin min ngaihtuah tir a ni. Tawngtai hluam hluam mai Hallelujah Amen ka ring tih mai hi. Faktu thinlung pu bik riau leh fak riau bikah hetia an ngaih mai chuan a ti awm mang e tih kha a ni ngei bawk si. Nimahsela chung mite chuan mi a ti dawn ila, i tawngtai chung ngai i tawngtai lo kha a tam ve zawk bawk si a. Kan tawngtai lo chung zawng khan Lalpa chu kan fak lo anga kan chuai mawi ta lo thin dawn em ni tih ila a ni thei bawk si lo ti lo. Englai pawh Lalpa chu fak leh chuai mawi tur kan ni kan ti si a. Chutah chuan Samsa pathumna kan chhiar kha hmun deuhin ngaihtuah ila, Aw ka nunna, Lalpa chu fak la, ka kaw chhunga awm zawng zawng tiu a bing thianghlim chu fak rawh u. Aw ka nunna, Lalpa chu fak la, thil tih that zawng zawng chu theihnghilh suh. He Sam phuahtu leh he Sam ziaktu, he Sam phuahtu hi faktu thinlung putu chu niin ka hria ni kinah hian. Aw ka nunna, Lalpa chu fak la, ka kaw chhunga awm zawng zawng tiu a ping thiangin chu fak rawh u. Ani chuan i khawlohna zawng zawng a ngaidam thin a, i natna zawng zawng a ti dam thin a. He Samkua tu hian Lalpa thatna leh Lalpan a tana tih thin a hmu chiang a, a hre chiang a. Chuvangin tawngka mai a duh tawk lo va, a nunna nen lam Lalpa fak turin a au chhuak a, Aw ka nunna, Lalpa chu fak la. A kaw chhunga awm zawng zawng te nen lam he sa phuahtu hian Lalpa faktu hian a duh thaw em em mai a ni. A kaw chhunga awm zawng zawng a neih zawng zawng te nen Lalpa chu fak rawh. Ani chuan i khawlohna a ngaidam thin a, i natna te pawh ti dam thin lo vem ni. Chuvangin a zawng zawngin ka chhunga awm zawng zawng te nen hian Lalpa i fak tur kan ni he sa phuahtu hian a hmu chiang a, a hre chiang a. Boralna laka kai nun chu a tlan thin a, ngilneihna leh lainatna te a khum tir thin che a. Tukin zingah hian chutiang taka kan tan a thatna, Lalpa thatna leh Lalpan kan tan a min tihsak zawng zawng hmu chiangtu leh hre chiangtu chuan A tawngka mai a duh tawk lo va, a kaw chhunga awm zawng zawng te nen lam a sawp hnuah pawh ni mai lovin, Aw ka nunna, Lalpa chu fak la an ti fan fan a ni. A nunna zawng zawng nena Lalpa fak turin he sanghualtu hi amah leh amah pawhin au a ni. Tukinah hian chu chu ni faktu thinlung putu nun chu ni. Tawngtai reng leh lam reng theih ngawt kan ni si lo va. Lalpa faka au chhuak ring theih ngawt kan ni si lo. Nimahsela kan au chhuah ring lo pawhin, kan lam lo lai pawhin, kan tawngtai lo lai pawhin, kan ngawih ring lai pawh hian ni sela, kan chhungril atanga kan nunna ina Lalpa fak hi ni. He changkua tu ina min sawmna chu ni. Chu chu faktu thinlung dik tak atanga lo chhuak, faktu thinlung putu chu an ni a. He thinlung putute hian a ni, Lalpa fak tur hian kan sawi ang khan, Lalpa kan fakna tur hian a season a awm lo. Lalpa fakna tur hian hun biruat a awm lo. Thlasik nipui fur leh tha englai puiin eng hunah pawh Lalpa i fak mai tur kan ni a. He faktu thinlung putute chuan Kohhrana hlim chang leh Kohhrana phur chang chungin Lalpa an fak lo va. Kohhran a ngui ber lai puiin Pathian an fak a an chawi mawi a. Keinin fakna kan hlan ve thin te leh kan fak dan thin te hi chhul thil a ti ro. Kohhranin program lian tham kan han nei a, camping te crusade te kan han buatsaih a, kan khuangri te a lo chang tha a lo mar leh deuh a, chutah chuan hlim takin kut kan bel a kan lam a kan tui a kan zai thin a ni ti ro. Kohhran a lo ngui deuh a. Kohhran a lo chau deuh a, kan tha a lo zuai a, inkhawm pawh kan peih tha leh lo va. Darriin biakin min ko thleng zo leh tawh lo va, kan zaipui zo tawh lo va, tawngtai kan inphah a, kan peih leh tawh lo va, kan pui lo va, Kan engtihmah lo nuam leh tawh lo, kan hlui zo tawh lo va ti lo. Kan nun a lo muai a, kan nun a lo zuai a, kan chau a. Engti thei lo awm in ringtu nun khi a lo awm leh thin. Nimahsela he faktu thinlung neitu leh putu te hi chu tui kiang a thingphun lui kam a chhungkai, khawkhen kum pawisa lo rah chhuah tum chuang si lo ang hi a ni. Chu chu Lalpa faktu thinlung neitu leh putu te chu an ni. Nia lo tlang sana khawkheng pawh lo thleng sela, chungte chuan a ti zau ve tawh lo, a ti danglam ve tawh lo va. Rah chhuah chung chuang lo, tui khian a thin phun lui ka va zuk kai. Lalpa chakna neitu leh Pathian faktute thinlung chu a ni. Inkhawm pawh peih tha leh mang lo hi chuan faktu thinlung hi chu kan hlap deuh a ni tih lo. Nilai zan a lo thleng a, khua lo nuam lo deuh a, biakin thleng thei reng si, dam sen lul si, chhuan lam tur nei miah lo va, mahni inchhung lama kan thu nghet churh a nih hi chuan Lalpa faktu thinlung hi chu kan hlat a ni tih lo. Faktu thinlung putu te hi chu ṭahna ruangah pawh ni sela lungngaihna leh hlimna in an nun a ti danglam ve tawh lo va. Lungngaihna hmunah pawh Lalpa an faka an chawimawi a, mittui tlakna hmun atang pawhin Lalpa an chawimawi thin. An hlimna leh an lawmna te pawh Lalpa danah a ni zel thin. Kohhran a lo hmui a, a lo chauh chang a, chau ve ringawt. Kohhran a lo hlim a, hlim ve leh ringawt. Hruaitu kan niam tih te hi va hlauhawm em department tin kohhran hruaitu te bera te thla va inchawm hruaitu Zawlei Ezekiel-a'n a sawi te din hunah khan kan ding kan tih hlauhawm a ni. Chuvain he faktu thinlung in kinah hian pu turin kan Pathian hian min duah min beisei a ni. Tiang hian an sawi thin, thinlung a zawng a thinlung hlim ber chu faktu thinlung hi a ni. Thinlung a zawng a thinlung hlim ber chu faktu thinlung hi a ni tak a ni. Engvangin fakna ah hian thil tih theihna a awm a, fakna ah hian thil tih theihna a awm a, fakna ah hian Lalpa a cheng a, a mite fakna ah hian Lalpa thil tih theihna a awm thin. Chuvang chuan a ni, thinlung a chunga thinlung hlim ber chu faktu thinlung neitu leh putu te hi an ni. Thihna ruamah pawh ni sela, thihna in a tlak buak lai pawhin ni sela, faktu thinlung putu leh neitu te chuan Lalpa chakna an hmang thin. Thihna in a ti zam ve tawh ngai lo. Lungngaihna in a ti buai ve tawh lo va. Khawi hmun atang pawhin a ni thihna hlimkawr ruam zawh mah ila, thil tha lo reng reng ka hlau lovang, nang ka hnen a awm si a, i tal tum leh i piang him min thlamuan thin a ni. Thlamuantu Lalpa hian hnenah a inpuang chhuak thin. Chu chu Lalpa fak tlattu te dinhmun chu a ni. Tukinah hian chu thinlung chu a ni, Lalpa na mite hi min pek a duh chu ni. Kinah hian sawi lang duh ka nei a, hmel hriat loh kar ka mi ni lovin henglai kan hnai vai te ah ka ngaihtuah ka rilru a rawn lut a ka sawi chhuah fo thin a ni. Martar Vanlalliana chanchin kan hre deuh furin ka ring. Thalai ho khan kan hriam khawi khawi lam mi nge ni Martar Vanlalliana khan sawi teh u. TKP member khan min han hrilh teh u. Khawi lam mi nge ni kha thu chung khan TKP khan thu chung khan lo chhang teh u. Martar Vanlalliana khawsakna hawi ve nge ni tih kha min han hrilh teh u le. Kan hre lo ni. A va mak ve. Kan chhe lam mai lunglawn tlangval hi a ni. Lunglawn tlangval hi a ni. A chanchin hi ngaihnawm ka ti thin a, ka sawi fo thin a ni. Faktu thinlung tih kan sawi mek lai hian heng ho thinlung hi a ni ka rilru a lo lang thin chu ni. Lunglawm tlangval ve tho kha ni kan TKP nihpui a ni. Hmel hriat loh khawi lam ka thla mi ah khan lo ngai lo ila. A chhungte hnai vai te pawh kan lo awm diat mai thei la eng pawh ni sela. Lehkha thiam thei tak a ni a chanchin pui tak kan sawi hman lo vang. Sangha chakua 45 ah Shillong atangin Matric a exam a Assam pumpuia pakhatna a ni. Mathematics ah phei kha chuan 99 a hmu a. A nihna takah chuan chaw dik thei lo Mathematics ah pakhat mah a nei lo an tih kha a ni. Full mark em hmuh tir kha ka tih lai khan an hleh a, 99 an pe mai mai a ni. Amah pawhin match ah khan chaw dik thei loh pakhat mah ka nei lo a ti tawl a ni tih kha a nia. Chutiang khawpa lehkha thiam a chu a ni. Doctor nih tum a ni a, nimahsela taksa lama harsatna te avangin a tum hlep thei lo a, tawi zawng sawi ila. Tiang chuan zirtirtu hna te lo tawkin heta lungleiah te pawh tiang chuan zirtirtu hna te a thawk lawp lawp a. Tichuan Pathian kohna chhangin rawn bawlin a chhuak ta thin a nih kha. Ram buai lutuk lai sangkhat zakua 68 rukua chho ah rawngbawlin Chakma bu Chakma ho zingah te rawngbawlin a chhuak thin. A hun tawp a pan dawnah hian a ni a chanchin hi ngaihnawm zual tih thui tak kan sawi lovang. A enkawn tlakna em em pakhat leh chu zing tawngtai runa kan tih te hi anni ho rawn chin chhuah hi min ti teh tlat a. Tlangval vanna liana hi engmah in zing tawngtai ah khan a dal ngai lo an tih kha nia. Lalṭin nen pawh meichher nen ringawt pawh a zingah tho a biakin a Pathian au ṭhin kha a ni. Chung mite nun chu ni lam vut vut lo mahse faktu thinlung dik tak chu ni. Au ve chiam chiam lo mahse thusawi thiam tak pawh a ni kher lo an ti, ṭawngkam thiam tak pawh a ni lo. Nimahsela Lalpa fak tlat si a ni. Lalpa chuan mawi tlat si ni. Tun thleng hian a chanchin hi a la ngaihnawm bang thei lo a ni tir u. Rawngbawlin chakma ho zingah a chhuak a, a thih dan pawh kha chiang kuang takin hriat a ni lo va, hnu fe ah a ni hriat kha. A chanchin pawh hi ziak dan in ang lo hrep hret a awm a, hmana MTKP khan thu zirah An rawn buatsaih lo a, chuta ka hriat thenkhat te leh tunhma ka hriat thenkhat te pawh hi a ni a, in ang lo hlek hlek chu awm mah sela. Aw ni che kan sawi duh lai pakhat chu a chanchin a, Zangkhat chakua 68 Christmas kha Upa Rothanga kan hria, i Hunglawn Upa lar a ni a, kumin chu chhuak bik lo la kan kohhranin sial nen Christmas e kan lawm dawn a, kohhran mite pawh kim tlang takin Hmang ho ila tih kan duh nang pawh Christmas chu hmang ve la kumin chu i chhuak a nih pawhin Christmas ah chuan lo thleng leh la tiin thu an in chah a ni an ti a. Nimahsela tlangval van lam lian hian he a dik khawp mai kan kohhran hian hlim takin Christmas lo hmang rawh u. Amaherawhchu kei chu Christmas la hre ve ngai lo te. Christmas awmzia pawh la hre ve lo te, chakma ho zingah ka zuk hmang ange ti a ni. Christmas awmzia la hre ve lo, Christmas pawh la hre ve ngai lo te zingah kei chuan hman ka duh. Nangni kan kohhran te erawh chuan hlim takin sial te nen lo hmang lo a tih kha a ni a. Tichuan, ropui lung zawh thlain chakma ho zingah Hun a hmanga rambuai thingpui lai kha ni sifai le. He keimahni ramhuai mi Mizo underground te lam ral hlo awm ve ve karah tiang chuan rawn bualin a chhuak a, tiang chuan kal zelin khi dah a sei tlang a, a thihna hmun kha a han chuang chhuak ta kha a ni a, a thih thu pawh khan hre lawk lo. A chhungte hian chanchin a rawn sawi zung zung thin a, tiang ngaih a tha lo. Mahse ka tih lai hunah tun angin inbiakna leh hmanrua communication a la tha lo, chanchin inhriat zung zung thei a ni si lo va. Chak eh tuipuk tlangval pakhat lunglawna rawn chawl zawkin a sawi zawka kal leh nghal si a. Tlangval Vanlalliana kha sipai ho in an kap hlum a ni tih pawh sawi thuak a. Tichuan, Lunglawnah MTKP inkhawmpui sangha chakua 69 ah an hman laiin Pathian ni tu February ni kua ah tilaia kan Kohhran General Secretary Rev. HS Luaia khan tlangval Vanlalliana thih thu a puang ta a ni. Tah chuan mi a thawn dan a in ang lo va, thenkhatin an rap a, thenkhatin tiang chuan a hlauhawm zawngin an ngai a. Nimahsela thenkhatin rawngbawlna ah Krista tana ke pen chakna thinlung a neih kal tir a, tiang chuan martar Vanlalliana chanchin hian Kohhran tia hmawng a nei nasa em em a ni. Tichuan ka ngaihtuah thin a, chanchin hi ngaihnawm em em mai a thih hnua a chanchin an ziakna pakhata hi kan chhiar teh ang. Hei hi kan evangelist teacher a thih dan chanchin chhui chiang tura an tiin a, a zu hriat dan pakhat kha a ni a. Kan chhiar tawp lut pawh a ni maithei, kinah hian ka chhiar chhuak duh a ni. Lo ngaithla teh ang. Tlangval Vanlalliana hi chang ka chakua 28 a boral a ni a. 81st BSF Captain Naira Vasei tlanga mi pek a kah hun a ni a. An kah hun hma hian a hmaah Vai Pathian bansawm nei Vai Pathian bansawm nei an dah a. Tichuan hei hi chibai buk la kan chhuah ang che an ti a. Nimahsela Exodus hung 20 chang ni thu, Keimah lo chu Pathian dang ni suh. Milem siam chu be suh tih thu hian a chhang a. A chhan zawh chuan a chawfun ken chuan ei tir leh a. A ei zawh chuan a passport an dil leh a. Ka passport chu ei hi a ni, a ti a. Mathaia hung 28 chang sawm ka khaw thu, Chuti chuan kal ula, hnam tina mi zirtirah siam ula tih ziak kha rawn chhan nan ka passport chu a ni, a ti a. Tin, Marka pum 60 chang 15 leh 18 kha tiang thu thawh kha a ni. Chu chu a hmuh leh a. Tichuan a hnuah va sei tlang tuikuk awmna lamah an hruai ta a. Zamedar pakhat leh hawldar pakhat, neih pakhat leh tuikuk pakhat ten an hruai a. Ama thlan tur an laihtir ta a. Tawk an tih hnuah an kap ta a. Vawi khat fiah takin a meng a, a men vel sten ganin vawi nga an kap leh a, a hnuk a chat ta a ni. Tuikuk pa an hruai kha an hruk tir a. A sawi puan an tlo avangin turin an hrai a, ani pawh chuan chiu hlum ve nghal a ni, an ti a ni. Tichuan Vanal Liana tha thu petu Captain Naira hi vawiin thlengin mi a, mi ang lovin a awm thu dawn an bawk a ni. Hei hi ka hriat chin leh ka sawi theih chu a ni e, tia Kelal Lianmur a zo tlang, Lunglei Sanghat Zakua Sawmkua ni ruk thanga a, a ziak kha nia upa Kelal Lian, Lalhmingliana hi a thihhlim chhawn a. A thih dan chu fiah tura kal hmasa a ni a, Kohhran rawi lai Evangelist teacher a ni. Hei hi rintlak tura ngaih a ni a, Pin Singh-ah hian kan sawi duh a chuai hi a ni. Faktu thinlung pu tlat tute hi kan sawi ang kha a ni. Lalpa faktu thinlung pu tute hi thusawi thiam lam an ni lo va, lam reng lam pawh an ni lo va, tawngtai ruah ruah leng reng lam pawh an ni lo va, Nimahsela eng hun a lo thlen pawh a, fur leh thal nipui leh ruahpuiin a tih danglam ve ngai loh te hian ni, Lalpa faktu thinlung putu te chu ni. Chu nun chu ni pinah hian Kohhran ten kan mamawh chu ni ti rawh u. Tlangval Vanlalliana te nun te ka ngaihtuah thih na rei tawh hle mai. Nimahsela ngaihnawm hi ka la ti bang thei lo a ni. An chanchin hian min fuih chakin min ti chak thar leh fo thin a ni. Engvangin silai nu leh silai tawpawnin a ti zam ve lo va, mahni khan an ngaih lai pawhin Lalpa an fak a an chawi mawi a ni. A passport te hi ni ropui ka ti ni. Chutichuan kal ula, hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim dingah chuan baptist ula, thu ka pek zawng zawng chu pawm turin zirtir rawh u. Lal Isua chu pek khawvel zawng zawnga kal kha passport chu ni tawp mai. Kapchen Naira nena inkam selling na inpiang a thupui ngaihnawm takin a awm kan sawi vek cheng lo a ni. Kapchen Naira hi South Indian lam mi Pathian awm ring lo atheist a ni. Vanlalliana nen hian nasa takin an inhnial a inkam selling a ni. Chuta tih ngaihna hre lovin a kap tum tura thu pe pe hi a ni a. Vaseitlang sipai camp bulah zingah sawi ang khan tawngtai a ṭhelh ngai lo. Zingah a tawngtai a, a tawngtai thawm an hria a, chu chu ring hlelin a ni, Engthatu, mi biak i nei, tiin Captain hian a charge ta a. Chumi vanga kar hunna thu pe hi a ni a. Mahse, vawiinah hian ka ngaihtuah a ni, anni ho chuan mahni thlan phur an lei lai pawhin ni sela, silai te pawh nen a inchuk tuarin lai pawhin ni sela, chu cross chu pawmin ka vuan tlat zel ang a. Thla lovin ka vuan tlat zel ang a, thla fangdai rial ka chan hma loh chuan Lalhum hluan ka la chan ang. Mahni than phur chhung atang pawhin chu cross chu. lovin ka vuan tlat zel ang a. Lal Isua Krista an tha ve ngai tawh lo. Chung ho te chu ni, Lalpa faktu te chu ni, Lalpa chawimawi thintu te chu ni. Pakhat ka sawi leh ang, Evangelist hei pawh Lunglawn upa tho kha a ni. Evangelist upa Silal Thlamuana kan hria ti rawh u. Rual ute chuan tlema a naupang zual deuh te chuan kan hre kha tawh lo pawi mai thei. Nimahsela Mizorama kan thuhriltute zinga thuhriltu ropui ber te zinga mi tih lo thei a ni lo. Ani pawh hi ngaihtuah ila helai kan thenawm lunglawm upa tho a ni. Ka sawi thin a, a chanchin hi Kohhran upa ordination ah pawh ka sawi chhuak zauh lo thin. ABC a ordain theuh theuh. ABC a ordain theuh theuh si hi a vai a in ang lo thei em tih te, kan theihna chin leh kan phak chin chu a in ang lo mai thei. An ni ang leh an ti ang hi tih ve vek tur tih lam a ni lo. Nimahsela an tawngtai la tur te a ropui bik ka ti a. Chu ai mai tukin a kan sawi uar duh lai te chu faktu thinlung putu an nih tlat lai hi a ni. Faktu thinlung putu an nihna tlat hi tukin a kan sawi uar duh chu a ni. Engkim hmunah pawh ding sila Lalpa hi an fak thin. Lalpa hi an chawimawi tlat a ni. Ani pawh hi Upa Lalthlamuana pawh hi Lunglawm Kohhranin Martar Vanlal Liana thlan hi an zu siam an zu tlawh thin. Chuta kalna ah chuan a ni. A chanchin an siamna a tawngtaina Martar Vanlal Liana thlan a tawngtai a, tah chuan Pu Thlamuana pawh hian Martar a dil a ni. Chuta tawngtaina ah chuan Lalpa natna emaw, hri avangin emaw ka nunna hi mi laksak suh la. Chanchin tha leh nangmah hming avang chauhin ka nunna hi mi laksak ang che a ti a ni. Martar a dil riak mai a ni. Chu chu ni tukinah hian kan sawi kual duh thin chu ni. Kan tawngtaina ka thu te pawh hi a va inang lo thei em ti rawh u. Chung chu ni faktu thinlung putu te nun chu ni. Faktu dik tak te chu ni. Tichuan nula rohing phei Martar thlanah pawh khan Pu Thlamuana hi tawngtai a kova, Martar a dil tho a ni. Tiang chuan vawi khat mai lunglawn kohhran hian an tlawh lo va, Martar Vanlalliana tlangval Vanlalliana thlan hi an zu tlawh thin a, thlan hi an chei thin a. Chungah chuan Pu Thlamuana hi Martar dilin a tawngtai thin a ni an ti a. Tichuan tukin zingah hian kan sawi duh a chu Pu Thlamuana hian a dil ang hi a hmu ni a ti. Pathianin a khawngaih a, Pathianin a dirna a ngaihthlak sak a, a duhthusam ram a thlen tir a ni, a ti a. A thih dan kha rualute chuan kan hre vek ang ti rawh u. Tlabunga Chakma te zingah rawn hawl an feh chhuh lai a ni. Chakma te zingah rawn hawl an leh rawn hawl ang. Tlabung lipui hrang tak mai a hran em avanga Paheli an tih pawh kha a ni ta ve ang ti rawh u. Chu Paheli chuan an rawn hawl lo hawl ang chu. Chu lipui hrang tak mai chuan Pa Lalthlamuana, Lalpa tana pasal tha kha a lem ve ta a ni tih kan hria a. Nimahsela chu lipuiin a lem lai thleng chuan a ni ka ngaihtuahna i kalphuitu chu ama fak hla ngei hi. Aw ka Lal Kraws ka phatsan lo vang che. Sawi tam tlang rel karah thlarau bo din hnuai a lei te. Sunny Cross pawh ka zawh zel ang. Riang vai chan Cross put hi ka lo insu dam niawm thei si lo. Nunna changa lawm mai lo hian kan tuar dal hian i ngawi reng fo thin. A duhthusam chuan a thleng a, Lalpan a dilna ngaihthlak sak a, natna leh hria vang ni lovin Lalpan a maping avang leh chanchin tha avangin a nunna chu lipui a lem zawk tir a, nimahsela chu lipuiin a lem mek lai pawhin ni sela, Kraws hmangaihna thu hrilh zel hi tul lo sela ka lo ti su. Leifiung mi kalsan thuai in nen thlen hlan ka nghak fel tiin an thi ni an thawk dawr thlengin Lalpa an chawimawi an fak a ni. Chu nun chu ni faktu thinlung dik tak chu ni. Duh hun hun a inkhawm, Kohhran a mui deuh a inkhawm peih leh lo. Camping crusade a lo thlen a phur ve sur. Khuangri a lo dul deuh a peih leh lo. Chutiang mi chuan faktu thinlung hi kan la hlat a ni. Faktu thinlung chu khuangri a inhlat ve tawh lo va, midangte hlimna leh lawmna a inhlat ve tawh lo va, thuhriltute ropuina leh thusawi thiam a inhlat ve tawh lo va, an inkara chu Lalpa a ni tawh zawk thin a ni. Fakta Pathian chawimawi ta Pathian nunin a hmu a, chu chuan nun hian englakin a faka chawimawi mai a ni. Chu nun chu ni, tun fakna inkhawmah hian Kohhran hote hian nei thar leh thei ila tia kan inbuai em chu ni. Kan Bible a faktu thinlung ropui tak pakhat chiah ka sawi leh ang, Stefan-a kha a ni. Thilpawhte thil tih bung sarih atanga kan chhiarah khan kan hmu a ni tir a u. Stefan-a kha. Lungin an deng tu a ni tih kan hria a, helai hi kan chhiat thla leh lawk tiang tirhkohte thil tih bung sarih chan sawmnga pali atang khan kan hmu a. Chung thu chuan hriatin an thin a khei ta a, Stephena chungah chuan an ka an thial a, nimahsela nu chu ani chu thlarau thianghlim a khat a ni a, van lama en tata Pathian ropui zia leh Pathian ding lama Isua ding a hmu a. Ngaitu fanin pung ka pu a, Pathian ding lama mihring fapa ding pawh ka pu, a ti a. Stefana chu hmelma ten a laka an hla an hrial a, lungin an deng a, tihhlum tuma an beih lai khan Stefana hian Lalpa a la fak thei asin. Lung a dengtu te leh tiduh dan an sawi satu te lama en lo. Lalpa a en a chung lam a en a Isua vanin hawng a hmu a. Lung a deng tumtu te tan khan a la tawngtai sak thei asin. Lalpa ping a lam a. Lung an den ruih ruih lai khan Lalpa kei an thil tih sual hi an chungah mawhphurh tir suang che a ti a. Tin chu thu chu a sawi ve leh a muhil ta a tih kan hmu a ni. An kut chah tawn dar kar thing pawh khan an chawm thei tu tum ber pawh an la sawi thei tu tum ber chu Lalpa fakna leh chawimawi na a la ni fo mai. Lalpa an thil tih hi an chungah mawhphurh tir suang che. Lalpa fakin an la chawimawi thei fo a ni. Tukinah hian chu chu ni faktu thinlung chu ni. He faktu thinlung pu tur hian tukinah hian Kohhran hote kan zai buatsaih ang u. Tute emaw thuhriltu ah hian kan nun hi inhlat lutuk suh se. An thusawi thiam leh thiam lo ah kan nun hi inhlat suh se. Kan Kohhran a hlim leh a hlim lo hian min tibuai lo sela. Kan Kohhran a ngui leh ngui lo hian min tibuai ve lo sela. Stefan ang hian chung lam i thlir ta tang u, Isua kan en hian engkim a fel thin. Isua putu te nunah hian engkim a fel thin. Hmelma ten an tibuai ve phak tawh lo va, thihna in a tibuai ve phak tawh lo va, chung lam an thlir a Isua vanin kawng an hmu thin. Lalpa an fak lo thei lo a ni. Thihna hlim kawr ruam atang pawhin Lalpa an fak a an chawimawi thin. Mizo thla phuah thiam Thlarau mi Patea chuan, Aw Lalpa, zaiin i hming ka fak ang a ti kha ti lo. Thi lui kamah pawh zaiin i hming ka fak ang. Thlan tho tlang atang pawhin thi lui kam atang pawhin Lalpa hming an lo fak thin a ni. Chu chu ni kinah hian faktu thinlung chu ni. Kan zaiin he thinlung nei tur hian kinah hian inbuatsaih thar leh ang u. Lalkana thu kan zatan malsawm se. Amen.